Ngaithlatu zawng zawng te, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai tha ber ka buk a che u. Khawvelin hun khirh tak te kan hmachhawn mek a, a huhova Pathian biakna leh inpawlhona te kan nei thei lo va, nimahsela Pathian thu chu phuarin a awm lo va, mamawhtute tan Lalpa a inhawng reng a, dil a zawng a. Lalpa beiseitute tan Pathian thil tih theihna mak tak chu vawiini thlengin tarlanin puan chhuahin a la awm a ni. Vawiinah hian thupui engvang nge eng nge a chhan tih zir ho ila a tha ang e. Pathian thu i lo ngaithla ila chanchin tha Johana ziak bungkua Chang khat atangin chang thum thlengin tin Isuan a kal pahin a pian tirh ata mitdel pakhat a hmu a. Tin a zirtirten a hnenah, Rabbi, mitdel sa a pian hi tu in nge thil tisual? He mi hian nge a nu leh a pa in? an ti a, an zawt a. Isuan, He mi hian a tisual lo. A nu leh a pa in an tisual hek lo. Pathian hnathawh a chunga lanna tur a nih zawk hi. Lalpana thu malsawm rawh se. Mihring nunah hian harsatna te, natna te, kan beisei loh ang thil kan hmachhawn ni leh kan tawn ni a awm thin a ni. A chang chuan natna, mi natna ni tura kan ngaih, kan chunga lo thleng turah pawh kan ngaih loh kan neih chang te, kan tawn chang a awm a. Tin atang chuan retheihna te, harsatna leh lungngaihna ten min tlak buak chang te a awm a. Tena chang chuan kan thil tihah hmui ngil reng reng lo lai te awm thin a ni. Tin thihna hial kan tawh hun te pawh a thlen hun te pawh a lo awm thin. Chung hunah chuan engati nge, engvang nge, enge a chhan, kan lamah Lalpa atang ta lo vem ni ang, Pathian hi hlat taka awm ta em ni? Lungngaihna leh harsatna kan tawh ni ah theihtawpin Pathian kan av a kan tawngtai a, Pathian hnathawh kan beisei a, natna leh phurrit kan phurh ni ah te pawh Pathian aw hriat tumin Pathian tanpuina leh tihdamna beiseiin kan tawngtai thin a. Lalpa chu kan ava theih tawpin a hmaah inphah hniamin ṭhingṭhiin kan kun ṭhin. Tidamtu Lalpa chu kan ava, a tihdamna kut chu kan lamah phar turin kan duh ṭhin a. Tin, harsatna leh mangana kan tawh niah pawh kan phurrit min chhawk turin, chu hmun ata min la chhuak tur chuan Pathian chakna chu kan ring a, kan au ṭhin a ni. Nimahsela Lalpa chu kan auh ang te, kan auh hunah te chu chhanin kan awm lo fo thin. Kum 2011, 12 ah khan rawngbawla bul kan tan ve mek laiin fian a hau tak tak mai kan hmachhawn a. Pathian aw ngaihthlak ka duh a, Pathian ka au a, ka tawngtai thin a. A chang chuan zan laiah te mu thei lovin ka awm a, rilru ha leh thawpikna nasa takin min hual a, min delh hrit em em a. Pathian tanpuina ka dil a, Pathian chhawkna leh a aw tal hrel a tiin theihtawpin Pathian ka kar thin a. A chang leh chaw ka nghei a, a chang leh mu mang lovin nimahsela Pathian aw reng reng ka hre lo. Rei tak thla thum dawn chu chinga kan awm hnuah chuan zan khat chu Pathian aw a lo ri ta a. Ka rilru te chu beidawng rum rum tawh a, Lalpa chu kan auin min chhang turin kan lam a tang ta lo em mawni han tih mai te pawh chu a awl ta hle mai. A rei viau mai a, mihring thilah chuan beidawn awm rum rum thin a ni. Nimahsela Pathian hian eng ang chenin nge kan hmangaih a, a tan hian eng ang tiat nge kan phal a, eng zat nge kan pek phal tih te, eng zatah nge kan rinawm tih te hi min lo fiah thin a. Chuvang chuan kan tawrh te pawh hi rem a lo ti thin hi lo ni. Kan tawrh lai chuan, kan nat lai chuan engvang nge, enge ni ang? Enge a chhan tih hi a awl hle mai. Lal Isua'n Galili dung leh vang fanga rawngbawlna an kalpui a, damlo leh natna tuartute Lalpa Lal Isua Krista hmaah chuan an lo dam a, tih damin an awm a, natna hrang hrang veituten damna an chang a ni. Chutia Galili dung leh vang a fana kal mek lai chuan pian tir ata mitdel a tawk ta a. A zirtirte chuan, Rabbi, tu tihsual nge ni? A nu leh pa tihsual nge ni anga? tiin zawhna an zawt a ni. Exodus bung 20 kan chhiar chuan Pathian thik thuchhia phubalak hmang an thlah te pawh phubala thin Pathian ka ni tih kha ziahin a awm a ni. Chuvang chuan A nu leh pan an ti sual a mi ni ang? A pi leh pu in tun hmain mi hriat lovah thil sual lian tak an lo ti ang a, he an thla ah hian chu an thil tih sual chu a lo lang chhuak ta em ni? tih kha an zawhna chu a ni. Chu ang zawhna chu ringtu nunah pawh hian inzawh hi a awl hle mai. An pi leh puten an ti sual a mi? Keimahni kher lo pawn harsana kan tawh nia, ah kan rawngbawlpuite leh a tuten emaw chuan engatinge le rawngbawltu si, engatinge kohhran hruaitu si, engatinge an dam theih loh, thil an tisual aniang, Pathian pawi an khawih aniang han tih mai te pawh hi awl tak a ni. Chung ang zawhna chu Lal Isua pawh zirtirte chuan an zawt a ni. Piantir ta mitdel chu Mosia dan angah chuan thusawm pek dan atanga chhut chuan a pi leh pu emaw an thlah a, mitdel sa lo piang dan chhe dawng nia ngaih kha a ni a. Mahse Lal Isua Krista chuan chuti lam zawng chuan a chhut ve lova, heti hian a chhang a ni. He mi hian a tisual lo. A nu leh pa an tisual hek lo. Pathian hnathawh a chunga lanna tur a nih zawk hi. Harsana leh mangana te, nat leh buai te, a chhiatna nasa tak kan tawh te hi kan tihsual vang te, kan bawhchhiat vang te, a Pathian laka thil pawi kan khawih vang te a ni vek kher lo ve. Kan tihsual ang hian Pathian hian rorelin kan chungah a thinurna hi lan tir dawn i sela, dam zo tu nge awm ang? Pathian hmah hian tunge ding zo ang le? A ngaihdamna hlu tak kan chang thin a nih zawk hi. Chutichuan, Lal Isua Krista chuan Pathian hnathawh a chunga lantir tur a nih zawk hi. Lalpa chuan thil ropui tak a ti a, chu mitdel hnenah chuan damna thu a hriattir ta a, Silawm dilah va sil rawh tiin Silawm dilah chuan a va tir a, chu mitdel chu luiah Silawm dilah chuan tuiah chuan a mit a va sil ta, a mit a lo var ta tih min hrilh a ni. Vawinia hian harsana leh manganna eng pawh lo tawk ila, Lalpa ah beisei ila Pathian ropuina lanna tur a ni tih hi ring ila. Chu mi ni lova hliam tina zawngin, nat belhchhah zawngin, rit phurh tirit zual turin engvang nge Engati nge Lalpa hi kan lamah atang lo vem ni? Pathian hian kan dilna hi ngaithla ta lo vem ni? Kan aw chuan Pathian thinlung a chhun zo ta lo a mi? ti zawnga ngaihtuah lovin Lalpan thil ropui min tihsak ang. He natna atang hian, he harsatna atang hian Pathian ropui zia chu kan hmu ang ti a beiseina leh rinna nghet tak Lalpa lama kan put zawk hi a va tul tehlul em? Hun harsa tak kan tawk e. A dik reng e. Mahse heng harsante pawh hian Lalpan min zirtir duh a nei ang ti zawng hian rilru pu ila, enge Lalpa kan hnaih tur ti zawng te hian ngaihtuahna hmang hlauh ila va hlawk dawn em? Thlarau lamah hma kan sawn tur a nih in enge ka tih ang tiin ngaihtuahna a eng lam te hi pu thei ila va lawmawm dawn tehlul em? Vainia ngaithlatu duh tak te, harsana leh manganna i tawk a nih pawhin Pathian thinurna i chunga lantirna, Pathian thinur leh vuakna a ni lo, Pathian ropuina tur a ni. Lalpa beiseina chu miah chuan i phurit chu chhawk ang che. I natna tinrengah pawh tidamtu Lalpa chuan a thil tih theih zia, tidamtu nih zia a hmuhtir leh ang che. Phar Naamana Suria sipai hotu a ni a, sipai rual huai leh chak tak hruaitu a ni. Nimahsela amah khan phar a awm tlat mai. Tichuan, a bawi hmeichhe naupang te khan ka pu hi aw, Zawlnei hnenah va kal sela, Israel ramah zawlnei hnenah va kal sela ni chuan lo ti dam mai awm si, ti thianghlim mai awm si a, a ti a. Tichuan, an lal hnenah, Suria lal hnenah chuan lehkha a ziah tir a, Israel ramah chuan zawlnei chu an va pan ta a. Zawlnei chuan Naamana a hmuh chuan thil harsa leh tih tur Hau tak tak kha tuk lova Jordan luia vawi sarih va inhnim rawh tih zawng kha a lo chawh chu ni. Tichuan Jordan lui chuan an ngaihtuah thin a, Zawlnei khan an chham pual deuh vang engtin maw thil mak tak te tiang a, tichuan a dam mai in a ring a, thianghlim mai in a lo inring a, rin dan tum dan kha nei a ni. Pathian chet tir tum dan te hi kan nei tlat a, harsatna leh natna kan tawh ni ah pawh Pathian hnathawh lo lan tir tum dan, mihringin lo dawnsawn tum dan, tinzawn dan kan neih tlat te hi awm thin a ni. Mahse Pathian ruahman dan hian ang lo fo thin. Tichuan Naamana chuan a Jordan lui a inchiah mai chu harsa a ti hle mai. Mahse chutah chuan a chhiahhlawh te chuan ka pu Zawlnei hian thil harsa tak tih tir se la, i ti awm tho sia Jordan lui va in chiah mai chu tha mai lawm ni? an ti a. Tichuan thuawi takin a chhiahhlawh te avang chuan a inchiah ta, vawi sarih a va inhnim chuan a lo thianghlim ta. Vawiinah hian Pathian thuawi hi damna chu a ni. Zawhna hrang hrang i nun a i nei em? Engvang nge? I nunah buai rukna i nei em? Mi bulah i sawi chhuah ngam si loh phur rit te i nei em? Lungngai ni kun thin em? Natna avangin i buai em? Harsatna tam tak sawi chhuah ngam loh, mina kan hriatpui loh pawh i nei mai thei. Mahse Lalpa thu awih mai hi, Lalpa hnaih mai hi damna chu a ni. Kan phur rit zana chu a ni a, kan na damna chu a ni. Lalpa pan mai hi. Lalpa pan mai a, Kraws a kan aia thi a, kan sual man bat min tlaksak tu Lalpa en mai hi damna chu ni. Chumi ah chuan zawhna zawng zawng chhanna chu awm a ni. I thiante bulah pawh i sawi ngam loh, nu leh pa bulah pawh i sawi ngam loh, i rilru tinatu kap reng tu pawh i nei em? Pathian hnenah i phur ri chu thlen rawh. Zawhna zawng zawng chhanna fel tak chu Lal Isua hnenah awm a ni. Lalpan zain malsawm chiu rawh se. Amen.